Awle thirtute in zavaiin chibai kan lo buk leh vek cheu a hei Vellore fort kan fanna rawn dah ve leh mai mai dawn a vawiin hi November ni 23 kum 2025 a ni a Sunday tlaiah an va leng kual ve a ah Vellore kulh kan fang dawn a ni kan fate nen chung vel chu min lo thler sak turin kan lo ngen leh cheu a ni. A hmun hi beisei aiin a lo fai ve a a chhung saw. Chung vel chu kan han fang ve dawn a eng nge a an dawn ni mi pawh an lo leng nasa ve em em a hei hmuh ang hian an chi ve mur mur a. Tam khawp mai a hei kan leng ve dawn ni aw balloon te kan leng sorry chu a chu mi an leng thawk thawng ve nih chu Sunday vlog Vellore Falls umm hetah entrance ania. Kha motor. Tikhan zui ve tawp mai rawh. An kal ve tawp tawp chu mi pawh. Hamri khin duh ve mi. Min leng ve nasa khawp mai a hei. Aw tunah hi no parking area kan lut phawt ila hei lui a awm lui a awm a tui lo tling phut a a lawn thei mi eh aw chuan hei he ti hian Lui a awm a aw te lui dum deuh a awm a saw lai saw an awm ve luai luai a chuan an kal ve luai luai bawk a helai hi. Hetah hian kan kal dawn a ni chhak zawkah hian maw keini hi. He lampang ah hian lui a awm bawk a helai lui a awm bawk a ni chuan helai hian kan lut dawn a 6 8 pm thleng an an hawng a nih chu phone hi an pe vak vak a maw vai ho hi chu kan kal ila footpath ah hian a awm loh a awm loh. Chhak lamah kan kal dawn a ni keini hi maw lung lian pui pui tara Boruak a nuam viau mai ni sa tawh lo a tunah hianin dar nga rel ni hengah chuan la eng vek a Mizoramah chuan khua thim tawh a Mizoramah chuan khua la eng ruih mai a Sunday tlai an leng ve suau suau a ni hei leng ve suau suau hlawm a maw maw eh close ni maw helai an luh kan tum a hetah hian an close a nih chu sawtah khan kan kal ve dawn mi sawtah khan kan kal ve dawn mi Kulh khian kan lawn kan tum a kan lawn thei lo nih chu helai khian aw dar pawh an hmang a dar nga lo close a dar nga ni tawh sia an lo close tlat tawh a ni hi kulh ah khian maw lawn kan tum a kan lawn thei dawn ta lo nih chu kan let leh vang vang dawn an thingkung hi bawn khawp mai hei lian lutuk. Eng nge awm leh tah hian hei hi mawi tih lung hi hemi lungah hian next awm leh a mi Members only an tia members chauh luh theih na an ti ve anih kha chuang ve tawh lutuk hlui ve tawh anih hi an history aw an kulh ve anih hi tiraw Vellore kulh tihna ami Vellore kulh kulh kawngka history hmun anih ve chu maw helai hi umm Vellore lal te inkulhna aw. Chuan an khalh ve nasa khawp mai a hei an in fawr bul a thi bul mai pawh nilo fawr bul maw vei lamah hian kan kal dawn a ni umm helai sawn chuan kulhphung sawn a kan chak kan duh chak te saw lai te pawh. An lo kalh tlat mai a an lut thei lo a hei lui hi e lui hian a dai dang ve a ni maw tiraw lui hian a dai dang ve a nih hi lui hi a awm a khian kulh khi maw hmanlai an kulh ve nih chu Vellore kulh kha tui hi dai kai a ngai dawn a hmelma te khanin an run dawn kha chuan ahh history hmunpui ve nih chu helai hi maw heti hian kulh a kual vek a park ah sawn kan lut mai dawn nih chu saw lai kan kal pelh tak ah khan kan lut dawn ta nih chu saw park saw heng lampang ah pawh lui kha a awm a kan ri luai luai mai aw sawn chuan lut dawn ta a ni lut dawn dar sarih thleng an hawng a hei dar thum leh chanve atangin 7 pm thleng an hawng a chuan hei a hmun te chu tih zawng hi a ni mai a ah hmun thil engmah playground thil in play na tur a awm chuang lo a a hmun hma hi nuam ve a sunday tlai ah an leng suau suau anih khi hei ka fate pawh hei hi Aizawl naupang ania kan hruai ve anih hi kan thlenna bulah lo thleng ve a nu nen nu zo hmai pi zo hmai fapa anih hi bawihte. A lo hei le aw bawihte in a inkawp ngei em em a eee khai nuam hle mai tui a awm a champut a saw saw lai saw kan luhna pheina kha a ni ta a tikhan aw tikhian an lek suau suau a boruak a nuam bawk sia lum si lo maw. Tawk khawp mai a hmun nuam tak a ni ve dawn in tan chuan maw hai thu an thu ve deng deng hlawm a hei thla te an la a ni hei a pu te ho pawn thla an lo la a nula tlangval naupang pitar putar an leng a an ri sup sup a hamri kan hamri tuar tuar a. Nuam hle mai zau tha khawp mai zau pawh maw hei khum var te var lo te kal ni hei saw kulh chu. Bon khawp mai saw saw leh pawh saw kulh phei vek ania maw bon lutuk bon lutuk kulh a bon khawp mai tawh pa saw kulh vek ani saw ti sawn saw saw aw an ral ven buk zel ta saw saw lai saw maw ahh in te ang te te a awm saw an ral ven buk zel ania aw tui hianin a hual vek a aw saw. Hei in te tak te te a awm ang saw maw saw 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 ho saw an ral ven buk zel ania hei tisawn saw saw an kulh Vellore kulh a pa hming eng nge khai lai hmun hi Vellore fort Vellore fort. Vellore kulh a nih mai chu awmzia chu maw hei tui hi tling vek a nih chu maw tui zau tak lui la dai dang a saw lampang side ah khan a awm bawk a nih chu maw sawlai saw kawngka an kha a ni ta saw lai sawn kawngka an kha a ni ta saw lampang pawh tui hlir kulh hlir in bawn reuh khawp mai a tiraw an lo siam bawn sawtah thleng sawn a ni maw saw lai thleng sawn. Kan kal phak pawh ni lo kual kual lut vek chuan khawi hi nge an inkulh na chuan mahni khaw awmna chu sawtah sawn awm vek zel tih dan maw sawlai saw an khaw luhna kawng awm chhun kha a ni ta chuan helam pang hi tunah extension vek tawh a ni tawk tak chu chuan saw lamah sawn an inkulh a lui in a dai dang a umm tiang khan. An awm anih chu kan chhan hluam mai kan kal tawh na ka keng ka keng chuan kha la la vei la apa chuan hei a step chho ah khan kan awm ta a a nuam reuh khawp mai hei ah boruak nuam tak hnuaiah tlai ah kan han leng ve anih hi nuam an tia bawihte te pawn hei nuam an tel tuk a ah ah an lam zai zai mai saw lai saw khawpui motor kal char char a helai hian aw awm hahdam nan nuam dawn nih hi a in play a hei ti hian chhungkua luh man a awm chuang si lo maw ti hian an leng huai huai a hlim takin hun an hmang ve nih hi aw an tam khawp mai a hei kan keng veng a ball tiraw aw kan lei veng a an khel ve dawn nia aw saw ball na kinah kan zawng dawn nia lei tur. Kal tam an tam ve lutuk a nia aw tikhan saw lai saw khawpui kha nia khawpui chhungah lenna nuam tak kha a lo awm a an han leng ve huai huai leh hi vawiin tlai chu. An thingkung hi a lal a upa tawh khawp ang hei bawn te chu maw a nalh lutuk. Za dum e an phei pah dawn mi tawh toys kan lei a dawn a ni tunah chuan. Ek in rawn parang tih ka hlau tlat. Buang an tlat vak lo ni maw lai vel hi. Hian chuan an haw dawn a hei thil kan lei dawn a ni bawihte in thil lei dawn a. An lal in hi an rauh lutuk a an tia chuan chaw hung pawnah lal in kulh pawnah lenna nuam tak a awm a hei an thingkung te hi upa ṭek ṭek tawh se maw ah an leng leh huai huai hlawm a nih hi leh tlangval te. Enkawl tu hian awm reuh maw ni le ka ti a bal lo reuh e tilai hian maw a fai ve riau a hei bawlhhlawh bawm te a awm ve a an vawng uluk ve aniang hei an ti fai ve reuh lutuk a bal mang miah lo rin aiin maw leng an tam hauh hmuhin a bal a vak lem lo tlat a nih hi chuan tihian va kan va hahdam ve zuai nih hi kan thlenna atangin cheng zain hotel saw in kan kal a a luh man a awm lo a free luh man free a nia kan chhuak leh dawn ni hei gate kawngpui ah chhuak phei leh dawn a chuan chhuak phei tawh dawn ni hei chuan kan lut a chhuahsan tawh dawn a. Chuan gate chu kan chhuak ta a ni hei tian Bawihte in thil a lei dawn eng nge i lei duh Bawihte? Aw Aw hei lei sak ve rawh Bawihte eng nge i duh thlang ve rawh le Aw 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 lei ve rawh le Bawihte i duh thlang ve rawh le hei an thlang dawn a Aw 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 Aapka naam kya hai bhai? Arshad. Ha? Arshad. Arshad maw? Awle, khati zawng kha Sunday vlog kan en theih chu lo ni phawt rawh se aw, inzavaiin bye bye chu ei tui vek ule.